Awle hei vawiin nia B_C_M Thenzawl kohhran ten kohhran hnatlang kan nei a brick thiar hnatlang kan nei a ni a sa tha a thlan a chhuak duh khawp mai vawiin nia hnatlang hi kan vaiin K_N_P te nena chhiar hian mi 23 bawr vel niin kan inhria a ni. Aw pu Arema pawh a la fit zak zak khawp mai pi Remi brick hi sanga vel a rawn thleng a tihian dar kua leh a chanve atang hna kan tan chho a pu Chama pawh a rawn pawm hnem khawp mai. Umm pu Vantea eh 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 a la fit zak zak khawp mai umm tihian helai hian kan dah khawm a hmun thumah tiang ur tawh mai a ni a rem pawl te a thiar pawl te thingpui lum pawl te eitur siam pawl te kan awm a. Duhthusam chuan member thawk chhuak hi kan thahnem lo nain a thawk chhun chhun te thahnem kan ngai a hah pawh kan hah tlang a amaherawh chu kan thawh chhunah hian thahnem ngai takin kan thawk a kan thawk rei em em lo a ni kan ti zo hma ang reng khawp mai kan thiar zo hma ang reng khawp mai umm pu Rinkima pawh. Zat nge rawn chawi tam thei khawp mai he tlangval hruai te a umm pilai te eee an rawn la chawi hnem thei lauh lauh hlawm khawp mai umm pi mali te k n p member lam atangin k n p lam atangin hei das hi a rawn thawk chhuak bawk a kan lawm hle mai. He lamah hian kan la hek hnem tawh khawp mai a hei brick sanga atang ti hian ih upa mana ten kan lak tur te ti hian an lo rem khawm zel a awlsam takin ti hian kan thiar chho zung zung tawh mai a ni ni a sa tha vawl vawl khawp mai a thlan a chhuak duh a zan lamah kan mutui tlang turah kan ngai. Chawlh te chu han nei zeuh zeuh mah ila kan thawh chhunah hian thahnem ngai takin kan thawk tlang a a tlang a chhuak te kan hah ang a Pathian pawn a let tam takin mal min sawm kan ring a ni heng hi rawngbawlna vek a ni a rawngbâwl dan hrang hrang pawh a awm a nimahsela Lalpa chu hmun khat a ni tiin tirhkoh Paula'n Korin khua mite hnena lehkha thawn pawh khan a lo sawi a. Heng kan hnatlan te hi rawngbawlna pawimawh tak a ni a kan rawngbawlna kan tih tur a ni tih hi kohhran mipui te pawhin a kan hriat thar zel atan a tha khawp mai. A tlanga thawk chhuak te pawh Lalpan a let tam takin mal min sawm ang tih kan ring tlat a ni. Dar kua leh a chanve ah brick hi kan thiar tan a kua leh a chanve tak hi chuan kan la thiar hman chiah lo va aw tlangval sawma e phur khawp mai tichuan darkar li bawr vel kan thiar a ni darkar li bawr chhungin mi 23 in brick sanga biakin chung lamah kan thiar chho thei a a kar laka chawlh hi vawi thum vawi li vel kan nei a amaherawh chu darkar li chhung khan kan thiar chho zo vek a ni chutichuan kan thiar zo a ih phung lam te an buaipui chho a umm hetah pu Vantea. Umm ei leh in lamah hi chuan kan khalh thei meuh lo a ni an camera man hi tlangval ze malsawmsanga a ni a duhthu sam lo deuh mai thei a ni hei a la phe la rang khawp mai ani hi chu che rang ve hrim hrim a pi chhungte i umm. He lamah choka lamah te a ei bawk a tlangval rawlena sawhchiar ar sawhchiar kan ei a ni a tui khawp mai hah man a awm khawp mai umm he tlangval sawma ka lang ve lawk duh a tia tihian thla kan han lak ve a ni e. A ei hnem khawp mai a ni pawh pakaia te pi chhungtei ten kan ei leh in tur te an lo buaipui a hnatlangna lamah an rawn tel bawk a an ni pawn hah viau turah kan ngai. Tichuan chawchhun kan fak zawh hian balu tlem azawng biakin chung lamah kan thiar chho a biakin hung thatna te kan neih hnuin vawiin kan hnatlang chu kan zo fel thei ta a ni.